Sipui lengin khovel pumpui min tlak bua ka wangin Rawngbawltu hlan na hun po hi KTP mission veng thlang branch te hian kan mang thei don nge don lo ti in committee chuan a thlira zaina hian chutingang hun kan branch din tira tanga kan lati dan ni mi lovin kan lati ngai mi lo danin kan han mang don ta ani a po ni sela hetiang hun kan han nei thei hi pathian khongoi na sipui leng kara kan chan ani pathian chibai ibu kang u ram zong te u lalpa choi moin hlim takin au ro u lom chungin lalpa rongbol ula hlasa chungin ama a local ro u lalpa chu pathian ani ti hre ro u min siam tu chu ama chu ani a ama ta kan ni ami tele arantlat namhuna beram hote chu kan ni amen pathian thu korin lekhaton pakhatna atang hian lo ngoi thlak chhun zom ila korin thon khat bung som pahni changli tanga changruka hian tin thilpek hrang oma tharau ero chu hmun khat ani rongbol dan hrang po a oma nima sela lalpa chu hmun khat ani na tho dan hrang po oma pathian ero chu hmun khat ani mi zonga engkim thok tu chu athu kan chiarte pathianin kan satan malmin som sakro se amen itong trying olalpa chungnung ber kan pa pathian zanina hian KTP mission veng thlang branch te chunga I thatna I khongaina I lantira sipui leng ma sela Rawngbawltu wa kumina tana kan inruat angte lalpa kan ruat mai ni lovin committee manga nang manai ruat le ikowa ke ni chuan kan ngai ni chutingang mi hlanna hunte kan han nei le thei dona I khongaina kan chana kan lawmthu kan hril ache zaina hian lalpa kan Inkhawm helai chunga mangtu zong tele mani inlama tele hmunrem chang danga ngai YouTube manga ron mangtu zong te thlarau hmun khatin min pola engkim kan tile kan soi hi iro puina tur le keini tan mal somna lo ni ro se kan lalpa Isu Krista mingin kan dila che amen an branch ziak tu kan so manga Thupuan tur engamo omanga tin chuba ka chon Rawngbawltu te in mel khret tirna te po ron mangsela atha ange ziak toilo somang Pathian Hruaitu kumina kan Inkhawm saber kan lo thleng ta a zaina helai hmuna local khom zong tele in lama min lo thlir tu zong te kan lalpa Isu Krista mingin chibai kan buk cheu ani tin hei avoi khatna tan kan Inkhawm Hruaituina soyang khan media kaltlangin Rawngbawltu na kan han tran don ania KHAWL thil te nia engemaw fel hlel le engemaw abuaina deuh te polo om theya chunga te po chuan min thlir tu te INHRETHIAM na kan ngen ngal ani zain kan Inkhawm hi Rawngbawltu hlan member Thar Lawm le Lawmthu Sawi Inkhawm ania kan Inkhawm na Hruaitu hi Reverend Laltharzuala Kohhran aiawh ania tin Rawngbawltu hlan le fuina thu cha hi Upa Lalnunfela Kohhran aiawh in amanganga tin member Thar Lawm le thu cha toy hi branch leader pu David Lalruattluanga anamanganga tin Lawmthu Sawi tong trai hei kan branch assistant leader tlangwal gospel rimoy na mangdon ani hemi hi aom zia chu nikum lama khanin sinod social front le central KTP tangkopin HIV AIDS do le rui hlo do na ta na video clip in siam se ka khanin kan branch hi pakhatna kan ni hlo maya chumi chu Lawmthu Sawi nan hun man ni se tin branch committee chu na rela mai ro che kan boro khetiang hi nia han lom wak ngai da dang kha om lo wa zaina hian pathian ena Lawmthu Sawi na hun kan mangdon ani citation hi han tilang ve reila hemi hi kan citation don chu nia
hemi bak hianin sung fai cheng sing thum kan dong bok ani tin thale zung senga boipui tu te hi hanin din tir ve hrim hribilang a that kan ringa khongai takin ming ka chiar chua piang te hi mani omhuna tangkhanin loading ta ulangin nulala lom sangi alom ome tlangwalal biak hluna tlangwalal remruata tlangwal silal nunpuya nula ar zorem tluangi puar lal rin fela tualupa mal som tluanga alom ome awan ni kha alang le lang lo lama lo boi pui tu hun chep takara an tha le zung senga khatianga kan branch ta na thei top lo chu tu te khan nia zaina hianin in zawai chunga khanin branch committee chuan Lawmthu a soi tak meu ani puan tur dang longai thaleila kumin chunga branch noya KTP noya zai group le drama group in din tu ta chuan in February tharal main branch secretary hena in hriat tir tur ani a tin naktuk January ni somni le parukhi kan branch dinni rising day voi somnga le pani na ani dona hemi pol hianin biak in tuala hianin KTP flag tar ani anga tin hemi baka hianin Lawmthu Sawi tong China hun hi branch committee 10 YRC tong China in puya man tur ani dona tin YRC tong China in man tur hianin Wolfen pali pek tura ruamman ani bok ani tin blood donation camp hi March ni som pathum sang ni som ni pakhat in rini hianin neitum ania ahun claimin la fan de una member ten lo threlok ta ilangin atam theyang berina thisen kan pek ngei theinan tuna tangin tan lo la lok ila atha ange ti chuanin zaina kan hlan tur kum sang ni som ni pakhat KTP chanvo ruana ming lang zong zong hi branch committee member te chiar tel lovin mi zahni somni le pahni ania tin chanvo pakhat ai tam changhi mi panga an oma ami mal ami hring ang zonga chiar chuanin zaina hian mi zahni le som pasari kan hlan don ani tin zaina hianin group OB tele subcommittee OB te helai hmuna min toi om turin kan BEISEI Rawngbawltu dang te ro chuanin mani om hmuna mani in lama emo mani rem chandan anga min lo toi om turin kan in ngena tin hei tun huna point kan program hi min lo thira min lo toi om tura kan ngai ani ti chuanin kan in din tir anga zaina local khom te kan soita kan khan OB te atangin ani a group hi kan ti masa anga group a hian branch committee tel lovin committee member hi som le pahni an oma leader assistant leader le secretary hi branch committee member atanga ruat ani awangin ani hi chu kan din tir lowanga assistant secretary mathai group atangin nulalal mangkimi tlangwa zo sang zuala nulalarin moi alom ome marka group atangin nula rakil lalriat zuali tlangwal bethel lalnun moya ani hi remchang lova tlangwal zodin thara alom ome luka group atangin nula mal som kimi puniki ramthar nga kangente pusi lal chan hima nulala rin choi alom ome johana group atangin puar lal lian sanga tlangwal lal biak luna tlangwal lal nun moya alom ome tin subcommittee hi kanin din tir lenga chairman le secretary hi branch committee tangaruat ani vai nani po kan din tir lovanga vice chairman le assistant secretary te kanin din tir vele thung don ani music subcommittee atangin vice chairman pu Stephen lalnun sanga assistant secretary pu R Lalnunfela alom ome
Literature and Sports Subcommittee my Music Subcommittee hianin committee member hi mi somni le pahni an omani branch committee telovin Literature and Sports Subcommittee hianin committee member hi mi somli an oma Vice Chairman Tlangwal Lalnunfela Assistant Secretary David Lalruattluanga alom ome Home Mission Subcommittee committee member hi mi somni le paruk an oma Vice Chairman Tlangwal Fak Assistant Secretary Ṭhalaite alom ome Lane Subcommittee hianin committee member hi somsari le pahni an oma Vice Chairman Thar Lawm oma Assistant Secretary hi Laltharzuala alom ome Kohhran Subcommittee hianin member panga an oma conductor te chiartelin Vice Chairman Puchong Huliana Assistant Secretary Nula Linda Sila Lompui alom ome Tin Chanchin Bu Inkhawm Ṭhalaite Ṭhian Editorial Board hian member PEKCHHUAH an oma Joint Editor Pumal Som Dongliana Pulal Khamuana Tlangwal din sang chong thu alom ome khang te kha zaina kan hlan tur te anni khati jong khapuan tur ani Rawngbawltu hlan le fuina thucha ronti tutur hi Upa Lalnunfela ani hei upa ma felanen hian nikuma KTP hian kan han amduna nikum kum topa Kohhran committee in kum thar ruam manna siam khanin at ruam manna kong sang a thei chin china nikuma khan Rawngbawltu na malak tak thei lo wangin Mars thla chon lo matanga karin khom hlei thei tak lo wang khan angaya khan kan han bung sang dewa tiang chon ke ni pani hi zanina po hian helaya kan ron lang le a nikuma hetiang ang huna biakina kan hun man teril ruin a chui le ta tin midang kan senior te phei chuan thil tam tak in ngai to le zol ome ai hmuna kan thria tangin Rawngbawltu kan hlan tur te kan zawain kan kal thei lova kan hmun thewa ero thinlung taka min lo zom turin kan in so masa ani pathian thu ilo ngai thlang u nau te pathian khongai na wang hian in thoi na nung le thiang lim le pathian lom tlak le turin in taksa chu in hlana ka nge na chu in Rawngbawltu na om reng ani he khovel danang hian om suula pathian du zong a tha le lom tlak le thatfam kim chu in thiat fia theinan in ril ru athara harsatna khrang tapona atlak buak thei te an ni ti kan thria ani irong an bol da konga nangin khungai takin chel tlatla ikong an ma hruai tu ni in irong bol na an thona iram ma zaw zel theina turata na mitrang kai le mitranema khongai takin nangin mangla kan du'a iman turin zanina hian i khongai na kuda kan ron hlan ani nangan ma hruaitu ni la nangan hnung dol tu ni la he khovel ti sa taka mitam takinan chen me kara thalai nang mata na mirin nom nang mata na inser rang ikaw khande ta na mantlak iram ro puina turata na thei top chuatu nizel thei turin nangin tran puyang che ikhongai na ifapai so Krista mingin kandile chuang zani na hian pathian thu manga kanin fui ho na turata na karil ruaron lang
hi aoma chu chu eng ro ti hi ni eng ro ti hi karil ruwa he chan vo ka chang don ni ti ka hriat ma atang to hianin karil ro in om na sa khop maya chumi ni wa chuan he chan vo ka chang don ni ti kan hriat phata po hian chu chu karil ruwa thi thei chuang lova zani na po hian fuina thu cha toite kan soi tu chu mathai bunga cha som pali le cha som pangana thu tang hian ani don ani pathian thu ilongai thleng u mathai bunga cha som pali atanga cha som paru khleng hian kan chiarange khovel eng in nie tlang chi pa khom chu thuruk thei ani lo min an khon war chit chu khovin an khu ngai lo adana an da zok thin ti chuan in chung mi zong en thin chutiang bukin in eng chu mi mit muin eng ro se chuti chuan in thil thati te an mu anga in pa vanami an choi moi thiang lelin tharami kan chiara tle min kan lo hriat da ne nei ang lo de hlek mai thie eng poi mo zia kan thria mani lok khan ke po ka in athim rup maya zana eng tel lovin zan khuain zan khat kan manga a she om hle maya eng hlut zia min hriat chuan non tir zolin ka hria khovel eng kan ni thu bible in min hrila Christian eng moi tak mai chu keini ring tu ta hian en chua tira midang te na chu eng chu chi chuak zel turin min du ani chu eng chu khoyange kan en chu puyang ti he toite te in han soi kan tum dona a soi zaw na po kan ei vak lowang a pakhat na chuan kan rong bol pui te laka i eng ang u Christian Thalai Paul Rawngbawltu te zanina hlan na hun kan manga pathian in Rawngbawltu thatak tak min peya rongbol na hi a hu hova teamwork kan tiang a hu hova tho ho na thatak mai nena hlen chuan ni hian pathian aro pui le zual thin ani chu rongbol na ti chak tur chuan kan soitak angin tho ho na apoi mo em maya tho ho na tha nei tur chuan midang te kan rongbol pui te laka kan ril ruput mang te kan ngai dan te mangai na nen do theina nen a kan in chom do la ni lo chuan harsatna tam tak kan ma chon thei ani chu wang chuan kan rongbol pui te kan chak to lo na ta po mani mai thei in social lovin in pole mangai tak chungin kan thlin lo na in dom kang zel chunga rongbol ho kha apoi mo le a chu kan rongbol pui te laka kan en chua na tur poi mo tak din kan thri a zani na hian chutianga kan rongbol pui te laka eng chuak tur chuan kan in som ani tinna pani na chuan kan member te a i eng ang u tin kan da Christa nung chang zamoi nun zedu tak Thar Lawmthu tur te kan nia kan member te kan rongbol sak te laka hian chu zia zamoi tak mai chu eng moi tak mai chu keini Rawngbawltu te hian kan Thar Lawmthu ani pakana chuan kan in cheina tam takom theinga toy te kan soinga kan in cheina kan member te hian kan hriat lo lain kan om dan kan in chei dan te ngun takin men lo thi thlaya chuan an kal le zel tur rongbol na tur tan an ke pen le na tur amo Rawngbawltu dang kan cher chual le na tur amo heian thui takin kan in chei du dan le kan kho sajia hian a hril ani chuwang chuan ring tu in chei na ni om reng amoi le zaum hi Rawngbawltu te hian kan thlan thiam apoi mo hle ani tin zuk le muam chung changa
hei hi chu pulpit tlang ate po kan thefo thina Rawngbawltu te hi Krista taksa kan ni na kan ni avangin Krista in kan thiang lim turani ti he kan in fuina ani thina zuk le muam chung chang a hian tlang puin Ṭhalaite tunlai chuan an filim ta viau wa amaro chu kan la filim seng chi lo po ni mai thei eng po ni sala kan taksa kan von thiang lim a poimo a zuk le muam chung chang a po hian abik takin Rawngbawltu te hi kan thiang lim a poimo le zorin ka hria a chan chu kan nau te na min en ton kan nia walau takamo langsar tak mayamo zuk le muam kan han ti hian lati velo te tan ti achak thin anti chutiang chu mi pakat in atong kam ngeya min shilpo ka hria KGP Rawngbawltu rualin ke ni hun lai vel ta po khan ani zong mai thia tun lai chon in nilo mai thia biak in atang kan han chuaka biak in gate pona tuiti om te mai mai zial le ku van han ti hi chu ti velo tan pon ti achak mani an ti thina fiam thu de upon mai thaya amaro chu engama chen chu midang nun hi alo kai hruai thei don ani kan ti lo thei lo ani point langsar lovin walau lowa ti hi Rawngbawltu te chuan a thale ani midang te en ton tura kan nun apoi mo hle ani ti kha kan seidu a tin thiang lim na konga kan member te en ton turin hei hi abik takin zanin a hin karil ru ko ngai to na omachu mi pat mei chiat na hian ani Rawngbawltu te zinga Kohhran thunun ngai an hanom tlat mai hi ain me lo tlat mai ni chumi de ma chuan Christian thalai Paul Rawngbawltu te hi chu in vong thiang lema nupui pasal nei chung changa po biak in hong ngeya nupui pasal neya midang te ti mu tu nia antana eng ni turin zanina hian kan in fui ani tin member te ngai sak konga hian in fui thar atulo mai thaya amaro chu ke mani experience ke mani hun lai ve tang to hi karil ru thin ani Hruaitu te hi kan soita kan khan kan in po turania kan thok ho tha turania kan in nail tlang turania kan in kom ho tam tur poniang amaro chu chumi kana chon kan member te ngai tha emo kan member ten sang riu ne in chiat na tur khopa Rawngbawltu te in tel khom lu tuk hi KGP a hian thil Lawm tak nin ka hria kan member te thleng phak nun kan nei apoi mo a kan member te na min po thei tura ke mani lampang Hruaitu ta po an mani ta na kan in pek tam ve atul ani chutianga kan member te ngai sak tur chuan pathian an na konga kai hruai zel thei tur chuan an mani ngai sak thei tura kan in pek apoi mo hle ani tin hlom lian pathum na chuan Kohhran ta ni engangu tin zaine kan in fui du'a Kohhran ta na kan rin tlat na hian Kohhran tan eng kan ni thei don ani Christian thalai Paul Hruaitu te he Kohhran ban poimo tak mai kan ni a nakina Kohhran la hruai zel tu tur ta po kan ni tun lai khovela in tifing le in tifel tak takin an theiang zong in Kohhran an soi sela Kohhran thlin lo na ta po an soi thina NGO pakhat ang maya Kohhran ta po chua ani lek thin ani heng te hian Kohhran omzia an tha chiang lo wani heng huna hian ke ni ho he Kohhran hum him tu te kan nia Kohhran tran tlat tu te kan ni chutianga eng chi chuak tur ta chu kan nia tin chu lo le chuan Kohhran peng rang Rawngbawl na hian ku la ta ya a thei to pa Hruaitu te he kan trang thin tur ani Kohhran Rawngbawl na ngai poimo hle maya chumi tur chuan zanina po hian kan hanin fui thar le ani tin Kohhran ser le sang
ngai poimo na hian midang te ti mu tu a lut na le Kohhran serle sang ani anga a za na keng ko tu tur te kan ni ti hrethar leila a chakhop mai heng huna kan chet dan tur te kan ti dan tur kong rang ranga Hruaitu te kan poimo hle ani tin a palina chuan kan chung kwa ti hi ka soitel HRAM du a Christian Ṭhalaite Paul Rawngbawltu te chung kwa man tlak manglova mitam takina an soi thi hian ka ril ru atina deuh thina chu chu ni dan phung po ni chi in ka ring lo tu ten moina an soi sel mai nin kan ringa Christian Ṭhalaite Paul Rawngbawltu te hi chu mani chung kwa po chanem ngai taka thok tu te chung ko ta na thei top chu tu te kan ni chu tiang chu ni chun zom zela chung kwa po he chan chin tha puang dar tu tur he kan ni ti hrethar leila a tha in kan thri a tirgo pola chuan Philippi bungli chang som pathuma chuan miti chak tuwa chuan engkim ka ti thei ani atiang hianin thil tha ti tura asiam thalai te hian keimani chakna mai rin chan lovin kan lalpa isu Krista thu rin chan chungin Krista eng chu midang te mu thei turin ichi eng zelang u lalpan kan thu soite kan za tan mal min som sakra se kan Inkhawm hi chong thum ani ti khan a chong khat na kan zo chowa kan a chong ni na kan ti chole do nanga member Thar Lawm na Inkhawm kan Inkhawm hianin a fun tela tuna chuan kan branch leader kan somanga pu David Lalruattluanga ani hi nikum December tha atang khan pu ani thar kan ti don nge ni ani chana hai tiang hianin kumin kum thara chuan pu ni in bulmin han tran pui don ani member Thar Lawm le thu cha toy soi turin pu David Lalruattluanga kan branch leader ilo somang tuna hian member Thar Lawm na hun kan mangdon khani kan hriat engin hei kum alo thara kan zawai hian member Thar kan ni ilama tang lo clear tu te pohan bilo hriat pui ula kumin chungam son veng thlang branch Christian Ṭhalaite Paul member song te kan lalpai su Krista mingin chipai kan buk chewa kan lo lom chewani Rawngbawltu ra chandam thil thati tura buat sai Ṭhalaite kan ni rin omle thadem ngai taka KTP Rawngbawlna tel tla turin kan in somani Christian Ṭhalaite Paul hian thil tum pali aneya Isu Krista rin na le ama anna konga Ṭhalaite hruai Kohhran kut ke ni tura Ṭhalaite buat sai Kohhran na thawti puitlin tile Krista chanchin Thupuan dar ti dekhani heng kan thil tum te hi ti hlotling theu tur po khanin buat sai taila a thome pathian thu thiang hlim ilo ngai thlang Philippi bungthum chang som pahnih atanga chang som paruk thleng hen kan chiarange Philippi bungthum chang som pahnih atangin muto reng inti kanilova famkim to reng inti po kan heklo Krista mi man chan chu kaman theida lomo ti in aumin ka zo kani unaw te mana ka in ngai lo amai ro chu he thil pakhat ti ka ti thin nung lama thil om te chu thei ngila malama thil om te chu banin Krista Isua pathian chunglam ko chan lo man muturin tiam chin lam hi ka pan tral ani chu ti chuan puitlinga piang chu tiang ril ru pui no mang tin engkonga po ril dang lampu in lo ni chuan chu po chu pathian in ala hriat tirang chu engpo di sela kan thlen chin atang khan ma ison zelang engpo ni sela kan thlen chin atang khan ma ison zelang
kan Bible chang chiar telal pan kan za tan mal som ro se amen zaina hian thu cha toyan engin hun rei takam man ga tum lem lova zaina hian thlen chin atanga ma son ti mangin chumi chungchang ngai to tur chong kan in buat sai ni ama sabera chuanin hei kan thria tangin kan branch in kum somnga panina mel alo mu ve tareng maya kan thria tang kha nak tu ka branch din tran ni te po kan mang don ani kha kumina hian KTP member hi mi sang khat somnga le pasari kan oma mi pa hi zaruk le pali kan niatin meiche zanga som zali somnga pathum kan ni kan thria tangin KTP member a hian kum som panga tanga kum som lin kar ani a KTP kan in man thei hun chung hi han chu taila hun rei tak pokha ani chi lo ni atlang puin atir lampang kum som panga bor kan ni hian kan tel lo tlang puya kan han tela active taka kan man chau chung chu hun rei lo tak hi ni kumina KTP ten rong bol na sang sang ma chop te kan ne ya heng kan ma chop rang sang athian member te hen nuam tila phurila nei turil rupuin KTP takin hun mang turin kan in so mani ni kuma kan thria thrilenga wangin kan Inkhawm theilowa tin kan ma chop tele kan ma bak ti tur sang sang te ti theiloin hun kan mangani a mani in hun kan mangani bera kumlo thar hei kan thria hun thar kan chung kaya mani khaloin zot taila kan thlarawlam din mun te nge ti haloin zot taila pathianikal talok nimin lok khan inrin din yang chu tahan bia KTP conference voice som paruna kan manga ni kumlam report alan danin KTP member te a thalawlama kan tamjok zel a poi hle a kum thara hian ril ru thar nen tranlak a tul hein kan thria tin kan nun na hi pathian ta ni a kan nun na keng tu pathian min siam tu pathiani pathian thiang hlim ani pathian thik tu chia ani boka engkim hatu le mutu ani bokani kan nun dan te kan om dan te kan che zia zong zong te hi Krista chanchin thanen ain moyam ti kha kanin zo ngun angai hlein kan thria KTP member te hi pathian kan rin konga te thiang hlim na konga te mirin tlak ni turin tran ila thar zelang adot le chuan thutlung lui lama Genesis bung khat chang ko pathian in adam hnena khoya ngei om atia he thu hi poimo leng kan thina kan ngai to chian hian a thon thu kan thria a thu kan thria khoya nge ka om khoya ngei om lali suring tu le zui tu chu anun dan a om dan a om na hmun le a thil tia a hriat big thina ni Inkhawm kan theilo wanga ring tu chaw mai som le ruat ni wang chawati ve ram KTP member Rawngbawltu kan diang ti kha lawma tirko pol chuan kan nun chuan lalpa tan kan nunga kan thi point lalpa tan kan thi ani atinga ti ve thei turin tran kan la ka ngai ni nun chaw le beidong te pokan lo mai the amara chu khongai om ti tu lalpa hian min som renga lali suwa nen hi panila hun tha kan lani la hian an he nai lu tang kan om mek na tuna kan om na atang hian ma son thei tur le ama zui zel turin in buat sayang a to bera chuan ring tu nun chu ma son turani kan hria ring tu nun ma son lo chu a hnung tolani te pon ti thina ngaya nei ring tu te poilo om theini ome ni tin kan nun dan kan hun mana hian ma son zel tur kan ni kan Bible chang chira khan nung lama thil om te chu thei ngila malama thil om te chu banin lali su Krista ko chan lo man muturin tiam chin lami kan pan tral angai ni eng hun po tongila eng harsatna polo thleng sela nging velo ring tu boy velo ring tu ni tura kan in buat sai ngai ni ring tu nget ring tu tlo ni tur chuan mani thep kan poimo pathian kan pol tama Inkhawm Bible chir le tong trai
kan thla thlam lawa ni tina kan in hlan thar zela poimo ani hei kan ria Inkhawm te pokan thei chodon inalanga khanga te pokan tran la thar taila tin KTP member te chu chung tana chortlak rin tlak kan ni ngaya tin na tho puile Rawngbawlpui te tana in nga na tlak Kohhran tana mitrang kai ni thei turin in buat saila kan zawa hian tuna kan din hmun kan thlenchin du tok mai lo hian kan thlenchin atanga ma son turin in buat sayang u kan thu soi telal pan kan za tan mal som ro se amen chong thum na kan ti le mai nenga mo thukar tla kan ti don nge ning thukam nei khat han nei lokila kan du dewa hei Rawngbawltu na awangin ni kum masa ni tong chu sang ni som pakwa January tha helaya missionary training college zirtir tu turin kan ron oma chu tiang chuan kan Kohhran kan branch hi pon lama tanga han thlir dan te tin a chunga chenga han thlir na te kha kan han nei kop dewa ni kuma rong kan bol ho to kan ti kha henga hianin I thil lawm ti deuh mai kan neya chulai chuanin kam nei khatlek han soi kan du a I pakhatna chuan rong kan bol ho da lawm ka ti em mai chu keima ni branch committee ril ru ni in ka sia ka mu dana kein ma ni aya tle ma branch te zok le harsa de uzok te han tran puya han khai chua theyang to ka ani tana han luan chua du na ril ru hi committee a hian alien len ka sei hi alom ka ti a karon kalsan lunglei bazar veng biala chuanin khoiwa kha ka khe solo chon ka sei solang ti ka lau khop maya branch member zong kha som pa nga kan tinge o chu tiang bor vel som ni kan tling lo ani chu tiang vel te chu tiang ang chi chu mun sang a hian KTP ten oma chu tiang ang chi a an ma mo le chul na a han khai chua han luan chua du na tin chu mai ba ka HARSATNA TAWK te mi harsa te damlo te poninga chu tiang anga theyang to ka han luan chua du na ril ru committee om hi aro pui ka ti a chu zana hen kan soi rive shim du a tin chu lo le chuan tuna kan hun man mek te po hi ni a kum tir lama khan kan han rela kan han ti a mai ro chu kan boruak te kan han thira tin Kohhran committee ril ru ngai tu angai nei Kohhran committee in eng tin nge thil la ti don Rawngbawltu hlan te po hi ti in KTP branch committee chuan in Kohhran committee zai ngai takin heng Rawngbawltu hlan te po hi an ngai tu a fim takin thalai ngai tu na chak le tha chak rual kan ne chu ti chuan o kha ti chuan o ti in rel tai la chu kan rel anga kan ti tlang mai do na chu tengang ni lova Kohhran zai ngai takin Kohhran committee in eng tin nge ti don ti ngai tu te la hetiang anga thil kan han ti a rem kan han ruat thiam thin te hi a Kohhran in ka ria chung lai te chu ro pui ka ti a kan chun zom zel po a tha in kan ringa tin chu lova chuan hei mai cheno pang han ti ta ila mi pa te po chen la chuan ne ve tho mai ome eng khol telem thina ma chu tun lai chuan an ching ta vak om lo ve chu ta chuan ching tok te pon lo manga tle ma thing tlang context man lai de context te pon to mai thei kan lo tel ve an tia thenin lo tel ve ro an tia a thenin ti khanin lo tel ve ru ho in khol tel mangu an ti thin ani khatiang kha amoi chu tiang ang chuan helai hian lo tel ve ro ho I lo tel ve ro ti boruak ka hi kan nei thain ka hria tu te po mai lo tel ve ro ho tia khata midang te lo tel ve tura du sakna le kan lo tel ve se kan chanang lo chang ve se ti du na ril ro om hi amoi ka tia chu chuan hoi hom na te in du sak to na te singin ka hria chung thil pathum te chu karil ro kan branch committee hun rilo te kan tel ve chung hian karil ro om dewa kan soi ve shim du ani ole hei tuna chuanin Synod Social Front le Central KTP ina HIV AIDS le ruihlo do na atana video clip siama inti siakna an bosaya khan kan branch ina
kan siam khai ti to mai te ang thadem ngai te zara kan ti ve theya pakhat na kan ni hlo maya chumi lom na hun chu branch committee siam ni se ti a kan ziak tu na soyang khan yang tinam wa han ti wak lei thei khan ni lo kan hun to na hian chu a video clip a chu kan clear ho wanga elaya kan technician lam technical lam boy pui tu ten min han ti sakanga chu Inkhawm ho te chun kan clear ve thei don chuang lova mani phone a theu khan kan lo thiranga kan thir zo huna pathian ne na Lawmthu Sawi tong trai turin tlangwal gospel rimoya branch assistant leader kan som don ani tuna chuan kan thian ten in pe to chuanin I lo thir howang lo wangin farra kania lo wangin kamalam hun kachana HIV/AIDS wangin kapasal kachana Kohhran le Khutlanga ka inhmang ve chin ma se ri lo le mi pat mi chat na lama aruka kalawin thla da na chuan kanun awachia a tuna chuan Iswa Krista nei to maila katisen ero HIV shikin lu akhat to si mi ngaya kong dik ni o takalang atop chathi na kong ni si o trong trai ngu lalpa kan pathian min mangai tu event na le puina kan don zela wangin Lawmthu kan thrila che lalpa ni kum lama tangin shipui wangin boina le harsatna tam tak kan tuara suti rolin KHP te kan phak le thei ang tokin I Rawngbawltu hun rem chang min siam sak thina mal somna tam takin min vura wangin Lawmthu kan thrila che zanila kan lomna ti zualtu chu lalpa iram zauna na tangkai tur rampum huap video clip in CMC ka pakhatna minni tir hiania kan branch video clip hi alo en2 apiang tetana tangkai alo nia kong khattala mal somna thlentu alo ni theinan atharin malmin som sakang che hun local le zel tura yom puina le ikai shoina kan dile heng hi fa paiso Kristam hing kan dile amen kan Inkhawm na kan lo bang don tong chu me ma chuan engemaw tong kam ni khat le khan nei le kan du de wa hei rem chang oma kan nga ya kan branch na heteng ang hun kan han mang hi alom om hle in ka sia Kohhran committee po alom khop maya heteng anga man na tur le ngam model na han lut kan ngai to te po in Kohhran committee point lom takin tha e min ti puya tin Kohhran committee lam atanga tel kan na chuti rolin KHP lam kan ni tel buka wang khan Kohhran bung ro thil tu zong te phal taka min man tira wang hen Kohhran committee ne na po Lawmthu kan soi ani tin chuti rol chon he zani na hian engting ne kan soi kan camera crew te kan ti don nge ne kan technician te kan ti don nge ne an ha le maya ma ni mi mal thil te po an ron tho chho puya te ka man choi han ti don taila cheng tam
tak man tur ni a an thiam na hrim po hi man han a poisa in han pe don tele cheng tam tak man tur ni chu tiang chuan kan branch stan he tiang hian an thiam na le an nei thil ten ron lon chhuah tira an ni hena po hian Lawmthu branch mingin kan soi ni sela tin I helaya shipui legin min chi mek lain kan Rawngbawltu te kan hlan zanina khan a hlan tu kha KGP branch committee mi te committee member te le KGP member te kan ni a KGP Rawngbawltu a hlan tu te kha tiang hian thanem ngai takin thoi takin te po hanin tila an committee subcommittee sang le chanvo chang tu te ren khom kim deuh thap mai ga mo HARSATNA bik nei lo chu ne na po Lawmthu kan soyatin in lampanga le mani hmun rem changa phone atang te ponenga chanchu TV te ponani ome chu tianga YouTube lo min lo thlir sak tu zong te ne na po Lawmthu kan soi ani tin ki ma pol te po han ti taila Lawmthu han soi kan duat kan pani pol te po niang chu I kan lom khop mai kan kal ko ma po kan ron soi phya kan lom dun khop mai hei upama felenen hian ni kuma tunami lo ang che yan he tiang hun hi kan manga anin a hruaya kein hlan na le thu cha soina hun kam manga kumena he tiang hian kan han tili a kan dam chung hian kan branch bi ka pe chon he chan ho le mo phurna hi kan changin kan ti to lo mai thei ani pathian le branch KGP committee na min du sakna Kohhran aiawh te pahnih hian Lawmthu kan soi bok ani pathianin min ompuya min hruaya hei zaina hian kan hun chu ti hian kan hmang zo chu alo ni tamaya a khawngaihnah a thatna min vura min enkol tu kan pathian hnena ro puina te chawi moina omsela pathian hnena hian kan thinlung takin Lawmthu kan soya Lawmthu soi zelang ti tu dangte om to lo chuan kan Inkhawm kan bang don to anga kan zain kan ding anga lalpa tong trai na mangin kan tong trai rualanga chute chu kan trin don nia I tong trai rualang kan pa vanami ming za ro se I ram lo thleng ro se I du zong vanan tiangin lemin ti ro se mi tin kan ei khopin chaw min pe ang che kan chunga thil ti sual tu te kan ngai dam angin nang point kan thil ti sual ngai dam ang che sual tu ra thlem na min hruai lo suang che mi sual laka chuan min chandam zo kong che ram te thil ti theina te ro pui te chatua ni tan sia amen